Tun chum kan video kan case en haule tur chu mi pa pakhatina akum aya aliat ni lai upa chu United States a om do awanga nupuya ani tak dan chanchin ni in mi song song te po chuan chu mi chene na chuan a pasal tur chu nei ro turin an shil hloma mi ma sela chu no chuan an thu soi ti le an thu ron de chu angai thadu holo thung amai ro chu maktak main san khathil thuwa chu pa chu an in atang chuan a bungrua engma po lalavin abo top mai ani Ajay Malik hi November tha kumsang ni som paruka United States alu khan kumsom thum paruko pani to in IT staffing family an baklo pakhata a thodo na wang chuan temporary employment visa mangin United States a hian aluta tin he an thoda farm hian ram sang sang changin an thok tur te he an lo la photo chhin ani ome chutian chuan Ajay po hian Northern India private university pakhata changin Computer Science Engineering degree azerzawa arizuma changa alanzel danin system support lamle backend troubleshooting lamte a khoita china ana thopui te po chuan aje chu midangte okivin le sang taka abiak lai an hriat mi lo thole ami malnun po soichok bak ngai lo mi ani thute an no soya in simple taka in chei chinin a office dokan de chu a in rem fel thlap zel ba ka a document te po folder number apek dan ang in dot thlapin ada veka chu mai alani lo Ajay hi hun vong dik tak mi ani nge tichuan Ajay hian United States a om phalna visa hi kum khat chunga ta nein ana tho thadana zerle sponsor tu apmu thadana zira a visa hi po seile thei alani boka ma se US a tir hian a visa hi po sei ani nge yang ti hi ala cheng lavin ana thona te hian an chhar chun som zel du angem ti po chu ala cheng chuang lo thung heti lai mek hian anu poini ta Linda Carter hi kumsom roka upa ani to a thatlai hun pum deuh tho hi khopa khata mangzau deuh tho in voi ni lai pasal alo then to ba ka heti hun lai hian hun rei taka alo tho to Insurance Administration na chu cholson ve che in om po anuam to khat ve via mai ama in aneya tam tak chunga alo tho chhuawe poisa po a khol nim thoka to hle bok ani peba ka hian a thenom te po chuan Linda e cho mani in thunun thei tak le a chanchin soi vak ngai lo mi ani thu soin a in ko te cho atifai thei emema folte po cho normam tir vek thinin a biltila a hun chata chuan a pezel boka chunga a poisa mana te cho a hnuwa a en le theina tur hian lekha ate a ziak chuak vek thina in online banking aron lar tak veu nuwa po hian a poisa mana chu ala ziak thlabek thin tho ani chu mai alani lo Linda hi atla chopa thil ti du lo mi ni in ro mana thatak asiam nuwa thil engkim chu ati china in midang te ti boy du lo tak le ama po in enkol thei tak tia mi te hriat lo thin ani a heba ka hian Linda I hian a melan dan hi angai poimo emema in chena lampo hi adu ulukin a fing hle ni ti a hria theya chumi wang chuan midang te bum mai thei mel a pulo nge cholkar to ba piang hian a thil mamo le turin grocery store a hian a kalfo china heta a kalna kong hi angai ring thin henga a thil le sang te hi a receipt te chu envelope a da vek china thatopa a endik le vek bok thin ani te chuan Lindai fano Emily Carter hi kumsom thum panga upani in anu Lindai chen atanga darkar ni tlan vel tur hla om Center Illinois a cheng meka ani hian logistic management lamna thokin vendors account te shipping schedule te le inventory control lamte a thok deu bera in Emily le anu Lindai te hi phone mangin anin betam emema cholkar khata po hian voitam tak in bichinin Emily hian anu chu na tho tur anei tlem deuh changa piang hian apatlo ve po china anno fa hi anin kom ngei ba ka Emily hian anu hi angai to in avengun emema abik takin sum en kol na chungchanga thoron apengunin angai to poina sa hleboka chulawa Emily hian anu in mi pa pahni ngot a then to hnuwa anun omdan te a hmo pui ve veka wangin anu chuan do thlan a thalo a thlang le angti a hlo thon pui hle bok ani chuan Ajay le Lindai te hi kum upalamina kopui an son hmo theina turata na abika an siam
online dating platform atanga in tong ni in he online platform a hian amang tu de chuan an chanchin an ziak vek thina eng ang mi nge an ni ti te an kopui tor zona chuan an serious tak zetem ti te le an na tho thin te po chu an ziak lang tel vek zela aje po chuan a profile a zia dan chuan chung ko thatak din du mi le mi kop kwal mai lo angin a in ziaka chuta Linda in a zia ve dan thong chuan hun rei taka a kopui ni theitur a du thole in lem der na vel kha a du lo tho a ziaka hetia han soi mai po hian an pania an kumin thlona hi atam hle ani te chu a hria thei maya Linda in a soi zel dan chuan an kumin thlona chu tamwia ma se ala pom zam thei mai te na soya chu mai ba ka a soi zel dan chuan a che chu midang te za thiam takle a hmangai te tan chuan eng tiklai poa om reng tor mi ani thu te mi thu soi ngai thlape tak mi ani thu te le mi kom nuam le fil tak ani thu te a soi boka heti lai mi khian a che po chuan a thopui te hna me chia a ton thole ani nen chuan anin koprim le thu te anin kar po chu a kal chak le thu te alo soi ve nge ani te chuan thla a han liam meu chuan a je po zan tin deuh tho Lindai ina hian a riak ti thei deuh tho ni to in a je po chuan in chung mo le ei tur bel te chu leitam vak lo ma se in chunga chuan na a thok ve na se me ma chu mai ba ka atangkai the ang bera om tum be in thil chelai eng emote chu a sem thachin ba ka Lindai po chu angai sak thiam hle boka he wang hian Lindai po chuan a je chu mirin tlak tak le in nga ngam na tur ni in angai ve mia mai ma se chutia anin ka te akal chak em awang chuan a chung te le a thian de chuan Lindai chu an rot mei to ta dewa chuta chuan a fano Emily po in a je chuan US om phalna visa ane rei lo thole sumpo anin tho chwa tam hle zia te po anu hne na chuan soi chhuakin a je chu atana micha ani theya a shet lo thote a soi boka nima sela Lindai ero chuan chutianga an thuron pek te le an thu soi te chu alo ngai thlak sak thalo holo a fano Emily nen po chuan anin hauna sat phain a thian tam tak atana abelpa a je chu a thalawani tia shiltu te chu a bidu to lo hlom mia boka ani ngai dana chuan a je ne na anin kar sai chetu te chuan a hlimna an mu do lo ni anga in ama thutlung siam theilawa an ngai ni in a shibok ani te chuan July thla kum sang ni som pasari thleng khan a je thona fam lam chuan a je na contract te po sei adil na chu an lo pom sak talawa ma se heti lai vel hian a je chuan Lindai chu in nei pu alo som ve mekin Lindai tan po mi pachatak ne na adam chung hun a man theina tur thil ania chumi wang chuan a hlimi me ma a je an in nei pu ya a som na po chu lo pom patin an pahne chuan county court house a in nei na hun chu molmang takin an bo se ta ngala ma se a chung te le a thian ti ero chu an til ve lo thung amai ro chu Lindai chuan anin nei zo no a hian a pasal nei tho chu soi chok be chawin chu anin nei na po chu abel pa ne na an do thana wang liao liao ani thu a soi chok bok ani te chuan chutia anin nei tak nuwa chuan Lindai chuan ani tin hun ama chawa alo man thina chuan abel pa aje chu atel ve ta a chu mai ba ka anin chung khor mamo to leina torin joint account te sem bukin aje tan po hian immigration paper velte ti fel antuma mahun hlimom takle eng tak ane thenan an thok don molmola hetia pon lama tanga han thliar mai chuan aje le Lindai te chu anin ngei melin an thil ti te reng reng chu an pahnia do dan le an pompui da thlapa an ti vek ni mai hian a hriata nima sela chunglama ve thung chuan anin chung khor an en kolna a an sum le an tha thote chu a in tam hle hle thung ma se chutiang ang thil te chu pon lama tang chuan engma a hmu the se lo he in ne na hi Dupes County atan chuan thil tlang lon lem lo tak ni ma se in ne na chu ani be nge thosi ani te chuan kum sang ni som pasari ni puilai khan kum in thlau tak chunga in ne na awanga boina lo om thei thil te chu alo thling tan ta a chuta chuan aje na thona a contract te chu aduang taka po se chu ani ta ngeya nima sela an po se hun chung ero chu atoin contract masa ai po khan arei lo zok ma a chutakara an thona tela chuan an chhor chhun zom zel tur le tur lo chu
an client ten order an nei tamme tamlawa ain nga tho an soi boka tin aje hian US a om phalna visa te chu atinung thale don ani chuan sponsor to ani reng angai ba ka na thoklai ani nge emti fin fiana ani angai bok nen aje ya chuan thil swal engma po ati athiang ri lawa chumi ni wang chuan in chung khura aje ya chuan immigration paper ani the hun tur vel tele paper work te chu boipui da berin anu pui lindai thina chuan form an thelu ni turte notice aron chaw hun turte le chutiang thil boipui nan chuan engtiare nge hun an manang ti te azot fo china chung thil azon chanbe chu ana thona atana apoimo wangni in lindai thina chuan asoi mai thin bok ani chuti lai mekin lindai po in aje chu thil engkim boipui sakin a document pui mote a boipui vek ba ka adil na form te thleng chuan thelu sak vekin a fi zong zong tila chu a pek sak vek boka chu mai ni lovin thil ti ngai le le khapoi mo dor te chu a shem ema insurance administration na kum tam tak alo tho to awang khan thil kal phung dor te chu aman chakin a document pui mo zong zong do chu a copy a siam tir vek ba ka form a thelu ni de chu chiang takin a notebook a chuan a ziak vek boka lindai hian in ne na chu in pum khatna le thil engkim thodun na chuan nga in shia chen ton na chuan anin kar asiam that deuh chu a ring hle bok ani nima sela heti lai mek hian aje nun phung le ami zia te chu ain thlak dang lam she she tani ti chu mu thei khopin alo lang chhuak tan ta a pon mi biak nan a hun tam tak chu mang theinin room shana emo pon lama emo zel a phone de chu a chang ta china chu mai ani lo phone call de chu adong mun thinin abik takin tlai lama phone call chu adong na sale zwala anu puilin dai po chuan a pasal aje tong man chin hindi chu athiam ve lo na chungin atong kama athin jin na lo lang le tuin mu lo na o ka te chu a she thiam ve thau bok nen aje ne na chuan tongi ami biak thin chu tia a han zo chuan ani la chuan thatakin a chang na chungin ami biak chu tongi ani ti le englam nge a boipui ti chu a soi thadu lem lo a chung te le a thian te a biak thin thuin a chang mai zela chuai tam chu a soi ngai lo bok nen lindai po chuan a zo som ngai to bik lo boka heba ka hian an pahnia anin kara chuan sumlama boina a om bele ta boka lindai chuan aje ne na an join account na sum om te chu a zo chakle ni a sia yen an man ral ai tam dei puisa chu akim lo ni in a sia a account na changa sumlak chwa te chu tam ngai lo ma se ain la chuak zung thinin boina po a omin alang lawa atira chuan lindai pu in account na sumleng velawanga fi ani chu alo ring maya nima sila linda in asum manna receipt le account na changa asum man ralna statement te han en chuan ain mil thelo tlat mai ani hemi chungchang hi linda in aje azo chuan ani la chuan ami mal thila sum chu a man lok thole asum man ralte chu a chhun khale tur tho alo shil maya chu mai ba ka an account chu join account ani awangin ata be thaw ani thote a shil tel bok china heta athu soi te hi adik vek awangin sum chungchanga chuan linda e chuan boina dangpo asiam bel talawa anin jem ve maya nima se linda e chuan an account chu ni tin a chek zia thung ani heba ka hian ni aliam sel nuwa linda e chuan aje phone call chu shele in chota tang chuan nopui ta na ani chan chu rin thiam dan ani ta a phone a chuan aje ya chu hindia tongin an bedroom bol holo ya chuan aviton seka voi tam tak english wa chen khate chu mangtel bokin chuta english thumal te chu lindai chuan omzia alo tha chiang hle boka visa ti te sum ti te sarkar lama tanga phalna ka mo huna ka chwa sanang ti te ni noklomin a phone call a english thumal a man te chu english inzertia na tong kam mai mai ani lawani ti chu a hriat mai ba ka athil dole athil tum te chu a hriat chen thei ta hleya tin phone call a man zo nuwa chuan aje chu bedroom ma lu sui ngalin ati dan pa ngai bokin lindai thena chuan avamule ta a engthil ma po asoilem lo lindai la chuan atho hriat te chu aje hna chuan alo soilo ba ka a chwa sal ngal mai bik lo ve boka nima sela lindai chuan an bank statement te chu endik thale vekin bank ka thokte poin mang chuan an account na changa poisa te chu
Ajay minga bank account in honga chuan ain thon thin ti chu a hre chuak ta a nima sela heta sum in transfer thin ti hi atam lem lo bok nin in bum na lampo a anglem lawa chuti rwal chuan chung sum te chu ajayan lindai ne na an join account atanga athon te vek an ni hloma wangin lindai pompui thlap ani mel bok ani nima se lindai in ajayan no puya ani chante a hansia chha meu chuan thinjim lama po akal to lo in chirna hlira khatu in thil kalmang te chu a hre thiam beta a chuta chuan ajay ne na anin nei ma a mi zong zong ina nei lo mai tura an tila ya an thuron alo ngai thlak sang do lo lai te ajayan anin nei na chu in register thoi thoi ya visa nei thoi thoi adu chantile anin nei tak nu atanga an modun kha tak em na chande zong zong da chu hre thiam ta bekin ajayan in nei aman ho em na chande po chu a hre chhuak ta beka chu vele afanu emilia chu kol ngal ta patin ajayan sum a transfer thin dan de chu awashilta a afanu po chuan chutianga thil a thlen chu atira tanga athil hlau ber ani thote alo sei ve ngala ma se chutia anin biak lai mek chuan an no fa chuan anin hauta ka wangin an boina chen fil dan tor po chu an shet main an phone call chu lindai chuan ati top zui ta dei maya de chuan hemi kar vek hian lindai chuan ajay chu chwa chal ngalin lindai chuan ajay ne na chuan hunrei lo te tan chawa nupuya nei ani le ni lo chu aso taroya chuta ani chuan ani lo thu lo soi ngalin athu soi te chu adik thu asoya ajay chuan lindai ne na chuan an pahnia anin nei awang chuan an hlok ve ve a chumi wang chuan anin kar ti boile sol turin thuloi lo mai ngai to lo turin at zui boka chu mai ba ka USA aum theina tor visa rin tlak tak ani theive le a chhosan wat tur thole sum an bank account atanga alak ti khachu atam tham lem lo awangin anei zat ne na ngai ta chuan ain in kolna ati boy phak chon lo tur tho asei ta boka heta athu soi hi a chiang fek fok leya athil tia de chuan in cherna po ani me lo mai ni lovin ngai dam dil tum na po chu ani me lo boka chota tang che chuan anin chung khora thil om da de chu in thlak danglam takngal vekin an pahne chuan anin ngei thei to lo ani mai lo an hmalam hunata na ro man an lo siam to zong zong te po chu engma lo maya alo chang zota ani de chuan heta tang hian linda e chuan a chung te le a thian te po chu beto ngai lovin ajay ta na immigration paper a boy puilai po chu ati top zui ta maka nima se a paper boy puilai ati to pani te chu ajay chu a shil lo thung lindai chuan ani tin hun man dan ngain a hun chu alaman chun som zela bil a hun taka pe in ei tur aleya an account chet kwal dan te po chu uluk takin a indik ve renga ani na taka chuan ani nei na chu hil engkim ti dun atangin mani chawa maltaka khovel ma chun le na khan ain thlak le ani ta ber de chuan chuta chen chu an pahni chuan midang te hmuwa boina nei lo angin an oma thil engkim chu ani dan tur ang vek hian aum ni mai hian a hriata ma se chunglama ve thung chuan anin ngei to lovin anin kar chu a hlata ema nima sela lindai chuan ani tin hun man dan de chu thlak atum chawng lo azing tho hun pa ngaya thobin ati dan pa ngai te in eitur abosaya chumi hnuwa asum man ate chu anot buwa te azak vele thlap chin boka chumi ni wang chuan polama tanga lo thlir tu te dan chuan lindai ti ina chuan eng boina le har satama athleng lawin thil chu ani dan tur bekin aum ni mai hian a hria theya chuti lai mekin ajay po in adan pa ngain na thok torin ni tinin in a chho sanji a tlailama chuan lo ho vele mai thinin an pahne chuan thataka an la in biak tho ba ka anin hawin tongkam win tak takin anin bengai lo boka an lan dan mai a chuan an pahne hian boina engma nei lawa nupa in ngai tak an ang dol hle ani nima sila chutiang zong zong phena chuan an ril rulam chuan ator phana sa hle thung pressure asang don ema lindai da chuan thil thlendan te chu a han ngei to bel thina ajay ne na ani nei ma a chung te le a thian ten an warning na te an thuron alo pom do lawa pasalata na ajay ani tak tho tho dan de chu angai to neu newa chuta chuan ani nei tur kha ama do thana thlap ni in ngun takle uluk taka angai to hnuwa thutluk na siam kha ni a chumi wan chuan ajay an adin hunte a siam that nuwa
a thin le mai tur kha angai thiam lo em em a tin ajeyan achunga athil ti du dana wan chuan a phasan ani mai lo ani na dik tak aron pholang ni in a hria a alandana a chhuasan ani vai chuan lindai chu mi zong zong de chuan an dem vek don ba ka a hming a chhia in a hnung lama chuan kha ka ti reng kha ti in an sui sep sep don ni in a hria a ma se siam thatle ngaina a hre to don in a hre lo thong ani heti lai me khian a jela chuan lindai ne na an join account atang chuan sumde chu ama private account a chuan a transfer renga chungde chu tamlem lo ma se a hun ngai chat chata a transfer thin thung lindai po chuan a jeyan a sumte a bank account a ala transfer reng thin ani ti chu hre reng ma se engthil ma po chu a soi ngai to lawa a jeyan a sum transfer te chu engzat nge ani ti le an bank account a chuan sum engza nge la om ti chu a info thina ma se police ne na report po atum lo ba ka an bank account chu ti to po atum mel chong lo thung te chuan lindai le afanu emily te chu July thlatir lama tangin anin bitan ta a heta hian lindai chuan afanu hne na chuan ajeyan a lekha poimo te a ti fel huna chhosan atum tho te awashil vek ta a emily po chuan anu chu attorney roi turin le boina lian tham a thlen ma a an boina te chu chengfel wa turin alo nor ve boka ma se lindai chuan emily thosoi te chu alo pom sak do lo mai ni lovin ama thil engkim a chenfel vek tur tho a shilta a heta anin biak zo hnu atang hian an no fa chuan in belau le ta sa charin lindai chuan aje immigration paper te chu a non veka a thok tu te hne na tang chuan a lekha poimo te chu an khoi zo tep to thu a hre sui ta bok ani te chuan July ni som pariat kumsang ni som pasari tlai lama khan lindai chuan adan pa ngai te bokin zanria chu bo saile in chung ei tur te chu aje po chuan social media lo hian a i vele mai boka ma se chumi tlai vek chuan lindai chuan aje in tura chuan sleeping pills lo tir ru in he dam doi hi thama sa dei to a ani to ni in amo thelo la ya doctor tina an cho dam doi ani a ma se dam doi kha ai dan tor bi thli ai tam kha aje ya kha pi ma se dam doi long chau kha chuan non na chan hial na tor khop chu a thlen theilem lo hetia linda in aje ya dam doi ai tir na chan hi shai hlum adu wang lam ni lovin che theilawa siam adu wang ani pakhata nima sela chutia damdoi ai zo nu rei lo te chuan ache chu amodron chhuakin abula thuthenga chuan amuhngala linda in akota nau aken achu saklai po chuan atang thei to meulo chuta lindai chuan ala harle harlo chu indik masale photin chutia a har theitak lawa chuan abula lukham chu la in amaya chuan ana thei ang berin anem tabak baka atopa topa ache chu aboral suita ani lindai chuan emergency service chu abek ngal mai lawa jing ani tak thleng po chuan thil engma thleng lo ang hian omin ani tin hun man dan ngai chuan ala om chhun zom char chara jing lamda ruk le min somli a khan lindai chuan emily chu kolin thil engemo a thlen thole tanpui angai thu awasoya hemin nu darkar engemo sa taliam nu a hian emily chu ron thleng ve mai emily chuan thil thleng de chu police a shilawa thu bawdan tur angai to puita a in emily rindana chuan aje hian anu chu asum alak sak du awanga nopui ani chu aringa chumi ban chuan anu linda in aje chunga athil tia te chuan anu hian thiam lo na ani lo nia angai ba ka aje hian anu chu ataksa le aril ru lam thlengin atina sakni in ashe ani te chuan chu minute lai veka chuan lindai le emily te chuan aje arwang so emily kar manga phurson ngalin rong pai an tumna so an county bolloka om industrial waste le bolho chi sang sang an pai na hmun ni in storage sia te po a om chu boka chutia aje arwang bolho zinga an pai nuwa chuan mu chwa ani lok lo nan bolho te chuan an khu te beka chutiang thil a thlen tuk loka chuan lindai chuan aje bo thu chu police ne na chuan va report te chawin chuta report na a aziada na chuan aje chu anin ho vak nuwa anin atanga atlan bo thole alo le to lo thu aziaka ma se he report a hian kot in thak zonga anin ho thu chu ziak lang lovin anin ho hun chu zan ani ti chau chu aziak lang thong chumi wan chuan aje bo na hian lindai chu atira kha chuan an ring hleng ngal mai bek lawa
July ni som pakwa mi bo report thelo ani tak nuwa khan police lam chuan an thil ti tur ang te chaw ti chan ngalin police te record atanga alandanin Ajay Malik chu mi pa puitling ani a punrei lo te chunga ta na US a omphalna visa nei ni in a medical report atang chuan ti salama po har satna ani melawa police te lama tang po hian boina ala tok ngai lo Linda Carterin a sezel dan chuan Ajay chu akma zan tlai to taka khan ina tangin achwaka achwa chan chu anin hawang ani thole chuta achwak chu alo le to lo thu asoita a tin Linda chuan khamizana an thu in mulo in hauna ba kha chu boina an nei lo thu soibukin awm dan le achezia chuan danglam na po awm shan lo ni in asoya heiwang hian alandan bira chuan Ajay chu ama du thu ngein ina tang chuan atlan bawa awm na chin chu tuma ashil du lo ber ni in alang bok ani ye chuan ni tiliam zelin police ten Ajay chu an song beranga ma se engthil ma mu chho ero chu an nei lo thung Ajay phone le ama biak lang theina tura adipai song song tikha July ni som paria zanlai tangkhan abiak lang thelo mai ba ka ain ovek maya a motor la chu an chen in bula chuan thatakin ala in pak boxi tin a passport la chu in chunga chuan lo omin himi chungchang hi Linda in a soidan chuan a passport hi chu Ajay hian akalna piang deuh thowa aken se achin thu asoya ma se a bank account le a credit card record atanga alan dan chuan Ajay hian akal bo nu atang khan voi khat ma sum chu ala chhuak le to lawa chumi wang chuan na chuitu te tan po Ajay bo thu dana chuan thil fel lo om theidon tan ni in an hret atlat mai heta thil dik lo athleng ani ti an rin thiamna masaber so Ajay ya ana thona company a akal tak lo atang khan ni in koncheka na thok te hian an na atanga chol lak zo zo cho chingve thoma se biak tlang theimia lawa om hi an nei ngai manglawa Ajay thona farm lam te po chuan seilok lawa Ajay ya an na akal lo ringo cho an ngai thutak em ema an sponsor na lam thlengin a ngong theidon ni in alanga tin immigration lam te po chuan Ajay an United States a chwa san na record an nei mia lo thu lo seive bokin a chungchanga chuan eng record dangma an nei be lo thu te an soiboka heng song song te awang hian Ajay bo chan chu adu reng wanga kalbo ani an rina chu atlem ta tel mai ani chu mai ba ka August salai holwe tang khan Ajay chan chin sia tor engma an la sia lo awang te a bank account a khoi chet ngai lo awang te le a phone tak ngal po a man ngai tak lo awangin Ajay chunga chuan thil thalo tak a thleng nge ni in an ring ta a te chuan hu chui do te chuan Ajay call record te chu endik le vekin a bank data te a motor omna te le alo tlan to na mun te chu an infia ta veka chung an thil infia sang sang te atanga alanda na chuan Ajay omna mun an shiat na nun na ber chu July ni som pariat tlai lama an ina awm khani in kami nuwa akal na mun le awm na chin chu shia som tor awm to lo bok ani chumi ni wan chuan hu chui tu te chuan Emily Carteri chu thuzo fia torin an shoita a chuta ani soidana chuan July ni som pakwa khan anu chu awatlo nge ya ma se awatlo chan chu anu thatle thatlo en fia tor ani thole anu chu awatlo fo tho asoi boka ma se nu chui tu te chuan Emily thu soitele July ni som pakot lai lama akar omna an county pona industrial waste an paina chin mun chu ain milau ni in a chetatlat mai chumi chungchanga zona an han zoa a han sei chho chuan Emily chu a hlo thon mel ta hle maya a mela chuan a hlau thong ani ti hria thein lawyer adu tho chu a soita roi bok ne chumi wan chuan an thu zo fiana chu an ti top leilok tar ngot mai ani nima sela ni ni no le ka Emily chuan a attorney kaltlangin police te chu awa be popleta a chuta chuan a statement kim chang tak chu pe in Ajay Malik a chu July ni so paria zana khan anu Linda ina a thi tho asoita a chuta a soile dana chuan atuka anu chuan alo kol thole Ajay chu a thi tho a shilni na soya chumi nu chuan ama ngei po chu anu ina awakal thole Ajay chu a thingei ni ti a infia le vek thote chumi nuwa anu chu Ajay ruang ada bo pui thote asoita veka chumi nuwa chuan Emily chuan ruang anda na mun de chu soile in chumi nuwa thil thleng de song song po chu asoi chok vek boka
heta Emily in puan hi achiangin afia tok bok nen police chuan digital data anne song song tenian chuan an kalna hmun le a hun a soide chu alo in mil thlap boka tin a in puan na awang hian na sui tu de chuan industrial waste an paina hmun da phalna tur search waran chu an lak ba ka Linda Carteri man theina tur arrest waran po an na zui ta bok ani hemi hnu a hian Linda chu police custody a engboy na ma omlawa shwai ani a heta thu an zofia masak berna hian Linda chuan aje thina chuan ein nam hnoi nge ani ti chu a phalawa a soizel danin aje chu che theilo turin a shai mu hil ma sapota chumi hnu a thok to lo thlengin lukhama a hmai a hup tho chu a soile ta a mai ro chu a soizel dan chuan aje tha kha adu bang renga tha chu ninge ma se ro manlok na ero ani salem lo ni in a soi thung heba ka hian aje ruang da bona khan a fano chuan a pui thu a soi tel boka heta meu hi chuan aje bo chan chu ama do thu renga kalbo ni lo te chu a chiang te emi ma thil thlen dan tur om ang te po chu a hmun le a hun an chui chu atang te khan hriat thei ta roin aje ruang omna tur nia an soi te po chu an en fia zui ta ani te chuan hemi hnu atang hi chuan investigator tena an na thole tur chu aje ruang zon hmu te an thu sha zong song te chu adik nge ni ti fin fia ti le evidence atam theiang ber la khoma thil ti swal tu te chuan an thil ti swal ang ho shemna an hmu nge theina na nasataka tho chu ani neta a aje ruang zon na hi Emily in puana tanga darkar khat nu ani chan ngal ni in Emily ina asoi industrial waste an pa ina hmun kha a omna DuPage County bulloka om ani a helai hmuna hian private company le construction lamten an bollo te chu pai thinin nima sila helai hmuna hian security mumal tak a om lo ba ka security camera po a om tlemin camera ina alak phak lo lai hmun tam tak a om nge nge a chulai hmuna kal thin ti ming record na bo chu a om thalawin an record vek lo shim shim bok ani ti chuan ron song to te chuan chulai hmun chu mi kalve thelo na tura sem halin ruang chu an zong tan takal mol mola bolhlo paina hmun vel om dan chu olok taka an zer chian ba ka Emily in an kalna om anga a soite chu ngon takin an chui ta boka ti chuan chu tia na sataka an zon hnu ni khat po an zon ma chuan hu chui tu te chuan aje ruang chu construction man ro an paina kara chuan an zong hmu ta hlo mai aje taksa hi ala che shan lawa arwang chu postmortem turin damdo in lama chuan kalpui ngal ni in an rong cha chu fingerprint atang le a dental record atangin aje ruang nge ni ti chu an fin fia thita ani le chuan himi hnu a hian arwang da chu county medical examiner lama full autopsy ti tura kalpui le ni in autopsy result atanga alandana chuan aje thi chan chu oxygen atlak chamwang ani thon suya chuti rolin ataksa hian ama thatu chu alo beile na tur om ang hliam engma ani lo ba ka rutlek po ani lo boka ma se ataksa a damdoi hnu ma om le om lo an en na muthil na damdoi mu ani thong chumi wan chuan aje chu amu hil de ya achunga thil thleng de chu alo do top ani mela ma se ataksa muthil na damdoi te kha ama ti hlum tur khop chu ani chawng lo thong heiba ka hian aje yan damdoi ati ngai hi hriat ani lawa chumi wang chuan tol thatu hian aje chu muthil na damdoi ape masa a chutia che theilawa a om tak nu a chuan aje chu tho theilawa siamin athata ani ti in an suya tin aje yan muthil na damdoi ai te chu a damdoi ta na doctorina a chote ani lawa chung damdoi te chu an chui nu a chuan damdoi te chu aje tha ani ma dei to thainga mo sat liam ta atanga Linda in amu tha theilo awanga doctorina damdoi a chote an lo ni hloma Linda in aina adamdoi koltele ai dante an indik na hian aje muthil na damdoi e te kha Linda damdoi nge ni ti chu an chen thei ta bok ani heti lai me khian digital forensic lamboi pui tu te po chuan aje phone atangin thil thlen hun tur om ang te chu an lo she thei ve ta boka chota aje phone atanga alanda na chuan phone ti non nun ber chu July ni som pariat lai lam khani in chumin hnulama awmna chu hria zui tur awm talawa tin Emily car GPS atanga alanda chuan Emily car kha July ni som pakwa khan
Linda ina kalin chumi hnuwa industrial waste an paina hmuna khan akal le ani ti an hriria hemi hnuwa hian aina akar hmang chuan a hong le ti chu an che theida boka he mai ba ka bank account transfer record atanga alan dan chuan ajeya abo hnuwa khan poisa in transfer kha om tangai lawa abo tak nu atang khan ajeya chuan a bank account chu khoi chile tamya lovin a hna po akal ngai lo ba ka achung ti po kha a be ngai lo kha ni a ye chuan thu an sofian a Linda in asoida na chuan ajeya kha mothil na damdoi in tirin a hrai mo hil ngeya chumi hnu lok chuan a thok top thlengin a hmaya lukham chuan anorta a in chu tiang thil te a thlen hnuwa po chuan medical lampuina chu ladu lovin zan khwa in a om phot ti na ni chu ye chuan a soile zel danin ajeya chunga chu tiang thil atina chan chu ajeya khan a immigration paper te ati felbe de a chwa sunday atum wangle an joina kauna tanga ama akauna poisa athun char char tho asoita a tin Lindai chuan ajeya tha kha atum lok ani bik lo tho soin ka minute laya khan arim ema banga ka tiang thil kha ati tho asoi bok ani ye chuan investigator lampo chuan an case thuilaya an thil sha torle an evidence to ang song song da so an nei kim deu vek to a tol thatu nge in puana te a tha chan thatak le chiang tak te a tor tu thi dan te le a thi chan song song te bank record song song te cho an nei ta veka he case a hian alang lo lama tanga midang inrol po an om mel talawa tin thil thlen dan chu a chiang tokin tol tha a thlen a chan te po chu a chiang ta bok nen investigator te chuan an nu chen song song te an evidence mo chwa song song te le autopsy result an kol song song de chu prosecutor te khoisom turin an kota chuan an da suita a heta hian an case charge an nei dan tur hi grand jury lamte ngei twa tura dani in September thla kumsak ni som pasaria khan Linda Carter chu second degree murder case le rawang thuruk na case ortir ania Emily ero chu dan phallawa achet na le rawang da bautum na case ortir ani ve thung ma se prosecutor chuan Linda chu first degree murder case ortir adulo thua soya achan chu ajeya tha ani na khan ruwa man lok sa ati ani lawang ani thua soi the chuan he case Circuit Court of DuPage County anei ni in prosecutor lam de chuan an evidence nei ang te chu court a chuan an phorba ka tol thatu in puana tile digital evidence thleng chuan an provide veka amai ro chu Linda defense attorney chuan a statement de chu aril ru a boy ema wanga soyani thole pressure asan ema wanga til khendan diktak asoi lo tho asoi velia ma se prosecutor lam chuan Linda I tho an Sofia lai khan ril ru fim taka awm thole council president po tho an Sofia lai khan awm ve tho an soile thunga de chuan Emily statement ve thung ero kha chu amale attorney remti na thlapa evidence atana man theini in evidence link pakhata an hmangsoi ta boka emi hnuwa hian prosecutor chuan Linda in ajeya tha chan kha a thinrim thutwang emo a in ngei to chwa thutwang emo aninawa thatura do thana a siamwang ani tho asoilea kota jury te chu tol thana thlendan hun le a hmun te chu shil hria thlom ni in financial statement tile anin haudan te thina hial a thlen hnuwa po medical assistant te puina a zon do lo dan te rawang an thoruk le dan song song de chu an sei chuang le ta peka eti lai me khian forensic expert lam te po chuan aje chu tha ani lai khan adam doi e wangin amali ama ain beng him theilo shimshima a thi chan chu a thok na ti top sak ani wang ani tho an sei bok ani ma se defense attorney lam te chuan aje thi dan ne a thi chana chuan engma an sei velawa amai ro chu Linda in aje tha chan kha chu aril ro na taka a hliama wangte pasan ni in shiat na wangte kalsan ni do na wangte le zana awangte ani tho an sei thunga tin Linda Carter chuan ota hian engthuma soilawin Emily Carter ve thung chu aron ding chuaka chota chuan ajeya rawang anu ada son pui ngei tho chu ron soile in a soizel dan chuan ani chu a puilo ni chuan anu chuan a thil ne song song a hlo zo bek don nia a hriat wang ani tho a sei bok ani de chuan ni kwazet case trial an nei hnu ale evidence le testimony sang sang te an ngei thak zo hnuwa chuan jury te chuan
an thutluk na chu an siam theita a chuta chuan Linda Carter chu an puna pahnih second degree murder case le ruangda bo case a chuan thiamlo chantir ve ve ni in Emily Carter report chu a case or pahnih ruangda bo le dan kala thiltia chuan thiamlo chantir ani ve ta boka chuta tanga tharuk nuwa chuan an shemna tor chu puan sui le ni in Illinois dana chuan second degree murder case or te chu kumli atanga kumsom ni thlengin an tan tir thina le chuan Linda Carter report chu athil ti swalte ngun taka enfia ani hnuwa le ati chante enfia ani hnuwa chuan atwar tu aje chuan tol thatu Linda ril ro na taka a hliama wangte asum alak sak thina wangte le abuma wangte aje atha khan ruaman loksa athat ani lo boka wangin Linda chu Illinois Department of Correction a second degree murder case awangin kumson pariat chung tang torin an shemta a ei mai ba ka ruangda bo atuma bang khan kumnga chung tang tora ti bel ni in jela tanga parola chuak tor po hian atan hun chung 85% tal atan phot angai don bok ani eti lai mek hian Emily Carter ve thung so ashana achung thu rel sakni in investigator te no chuina thataka athopuya wangle ain puan ve ka wang khan atan hun chung chu potol sak ani thunga chuta chuan ruang athuru ka wangin kumli chung tang torati ania chuta atan hun chunga awm that bel chuan thu nei tu te en thlak na hnuaya atan hun chung za ve atan hnuwa chwa thei ani don thung ni chuan heng thil zong song te a thlan vek nuwa hian Ajay Malika immigration case chu ti top zui ni in anha thona te po chuan an sponsor na chu an ti top sak vek ba ka athil nei te po chu India ramlama achung te hena thon vek ani boka he mai ba ka he case inrol ve financial account de chu atira kha chuan tu ma khoi thei lo tora da ania ma se anhuwa anei tu tor dik tak tena an nei thenan account chu khoi theya da ani le thung le chuan he case a hian thil in thlak danglam awm bel to lem lawa he twal thana thlen chan ber chu in nei hnuwa poisa lama in ti boina awang ti le immigration paper nei du awang te ani email ber ta ani ole khati som kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case sung changa in ngai dan te hi comment section lama in lo soi vele cheu don nia